Awle, tun tumah chuan ta tu chhut hi keini Kristian ringtute tan hian sual a ni em tih kan an zir ho dawn a, tawi tea kan zir dawn avangin uluk deuhin min lo zirpui dawn a nia. Engpawh ni se kan Pathian thu inngahna turah kal nghal mai ang. Leviticus bung 14 chang 28 kan chhiar ang e. Mithi avangin in taksa in zai tur a ni lo va, in intial tur a ni hek lo, kei hi Lalpa chu ka ni, tih hi ni se, a thu kan chhiar Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tuna kan chhiar zawh tak atanga chiang taka kan hmuh theih chu he taksa a intial a tia hi thil dang ni lovin kan tunlai chhanah chuan kan taksa tialtu chu tatu kan tih hi a ni a. Chuvang chuan a hmasa ber atana kan sawi duah chu tatu chhut hi Pathianin hman ata tawh a lo phal lo a ni tih hi Chiang takin Bible in min zirtir a, tin Bible dang atangin ta tu inchhut a phal lohna chhan te kan zir chhunzawm zel dawn a, rilru zau tak pua min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel turin kan insawm tak meuh meuh a ni. Thawnkhat kawrin bung ruk chang 19 kan en chuan hetiang hian min zirtir a, kan chhiar ang e. A ni leh in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga inhmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa chuan Pathian chawi mawi rawh u. A thu kan chhiar Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tuna kan chhiar zawh tak atanga kan hmuh theih chu he kan taksa hi mana lei, Krista thisen hlu ngeia lei a ni tih chiang takin min zirtir a. Chuvang chuan he kan taksa hi kan ta a ni lo. A leitu Lal Isu Krista ta a ni a. Isai bung 43 chang khat kan en leh chuan kan chhiar leh ang e, Hlau suh u, ka tlan tawh cho hi In hmingah ka ko chauh a, ka ta in ni asin tiin min zirtir leh a ni. Kan ta a ni lo, Krista ta a thisena leitu Krista ta a nih zia Bible hian chiang em emin min zirtir a. Chuvang chuan he kan taksa hian kan duh duh dana khawih theihna zalenna tuman kan nei lo. He kan taksa khawih danglam thei tur hian thuneihna tumah hian kan nei lo va, a chhan chu neitu a nei a. Eden bawhchhiatna avanga sual tlu tawh te Lal Isua Krista chuan a thisen ngeiin min tlan tawh a. Chuvang chuan he kan taksa hian kan duh duh danin tatu chauh a ni lo. Hei hnar te mi tam tak chuan an han virh kuah a. Beng te an han virh kuah a, an lei te an virh kuah a, an lai pawng vun kan tih ang chu an han virh kuah a. Chutiang chuan beng beh, hnar beh, dul beh te kan han ti a. Heng te hi Kristana a thisena min tlanna a ropui zia kan hriatthiam loh vang a ni a. Rom. Bung 40 changriatah pawh kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni. Kan nun pawn Lalpa tan kan nung anga kan thih pawn Lalpa tan kan thi tur a ni a lo ti a. Amah erawh chu tunlai Kristian tam tak ten Kristana min tlanna hrethiam lovin he kan taksa hi keimahni duh dan dana hmang thei emaw kan inti a, kan nun chu kan nun a ni a, tuman kan nunah hian thu in nei tur a ni lo. I pawisa in tatu ka chhu lo, i pawisa in zu ka in lo, ka nunah hian tumah in lo inrawlh tur a ni lo tih hi kan ching em em mai a. Hei hi Calvary Cross-a Lal Isua min tlanna hrechiang lo tu tawngkam hman duh dan a ni. Min Lal Isua Kristana min tlanna hi a zirchiana a hriatthiam tawh chuan keimahniah hian thuneihna pakhat mah kan taksaah hian kan lo nei tawh lo, neitu a awm tawh chu chu Isua hi min neitu a ni tih min a hriatchian tawh chuan he kan taksaah hian tuman kan duh danin kan chei danglamin kan duh danin kan khawih danglam thei tawh lo tih hi Bible min zirtir dan a ni a. Chuvang chuan heng ta tu chhut kan tih te hi kan hriat lohna avanga kan lo chhut tawh a nih chuan kan chhut belh tawh tur a ni lo va, la chhu lo te tan phei chuan lo chhu ve miah suh u. Hei hi Krista thisen hlu ngaihnepna pawi tak mai a ni a. Bible chuan ti hian min zirtir leh a, Luka bung 21 chang 18 ah chuan, Nimahsela, in sam zai khat pawh a boral lo vang. Luka bung 12 chang sarih ah chuan, In sam zai te lam pawi chhiar vek a ni sin, hlau suh u, chawng zawng tam tak aiin in hlu zawk a ni, min ti bawk a ni. Kan taksa mai ni lovin kan sam zai thleng hian Kristan min tlana a thisenin a lei let leh tawh a. Chuvang chuan he kan taksa rilru thlarau piah lamah kan sam zai pakhat te pawh hi Diabola, Setana hi a pe dawn lo. Vanah kan pawmin kan rilru, kan taksa, kan thlarau, kan sam zai thleng hian boral pakhat mah awm lovin vanah min hruai dawn a ni. Chu chu Bible in a min zirtir dan a ni a. Keini Kristian te tan chuan tatu sawi loh kan samah pawhin thuneihna kan nei lo. Kha thawk khat lai khan Benjamin Suma a lar em em mai a, kei pawn zaithiam ka ti. Aa zaithiam reng reng chu ka hmu hmel tha vek zel a, Benjamin Suma pawh hi aa ka hmu hmel tha em em mai a, thenkhat chuan hmel tha lo in ti mai thei a, kan sawi duh chu kan sam zaiah pawh hian thuneihna kan nei lo tih hi mi tam takin kan hre lo va. Benjamin Suma tih dan angin Tlangval tleirawl thenkhat te khan a han lar chho a kha, sam kir miah lo te kha an ti kir a buk chhup mai a. Amah angin an zai thiamin an hmeltha leh tawh bawk si lo va, an tenawm em em zawk a ni. Mina sam kir mawi taka an hmelthat pui nih chuan pu rawh se, mahse kan star avanga Mi sam tih dan ang anga lo ti thin kan nih hi Krista thisen lu ngaihnepna a ni a. I samah ka samah hian thu kan nei tawh lo, neitu tlantu a nei tawh. Chuvang chuan kan sam pawh hi duh dan danin kan sua sam thei lo a ni aw. A chang leh kan han pawt ngil a, a chang leh kan han ti ker a, a chang leh kan han ti buang a, a chang leh kan han ti sen kual vel hi sam duh duh dana sua sam ho hi Krista thisen hlua min tlanna hrethiam lo te vek kan ni. Ka han sawi duh chu tatu chhut chauh a ni lo, kan sam zai thleng hian kan duh danin kan ti danglam thei lo va, a mawi tawk, a nalh tawk chauhin kan chei tur a ni. Kan sawi tak ang khan Thesalonika thawnkhat bunga chang 23 kan chhiar zawh tak ang khan kan rilru Kan thlarau, kan taksa hi Lal Isua Kristan Kalvari Kraws-a a thisena a tlan a lei tawh, a ta a nih tawh avangin a lo kal leh hunah pawh kan rilru, kan thlarau, kan taksa, kan samzai chen hian vanah min sengkhawm dawn a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Kan va han hlu rem rem em tawh. He kan taksa leh kan samzai lei an hnuchhiah dawn lo. Amah erawh chu he kan taksa erawh hi chu a ti danglam dawn a, van taksain a thlak dawn, taksa tho ni si a kha. Chumi ti chiang em em tu chu Mosia a thih khan, E, ha taksa te chu ka duh lei nem, chang rawh, chang rawh tiin Diabola kha pe lo re re, an inchuh hial zawk a, he kan taksa ropui zia mai hi maw? Chuvang chuan ka duh dan dan in tatu chhut nan te, heta hnar vir kuak beng beh beh nan te, Aw, heng dul tih kuak, lei vir kuak nan te hian kan hmang thei lo. He kan taksa ah thuneitu a awm tawh a, chu chu Krista a ni. Krista nangmah keimah a nung a nih chuan he ka taksa hian Krista nunna, Krista thununna hi miten an hmu zawk tur a ni. Heti hian Rom bungriat chang 11 kan en leh chuan Krista Isua ti tho leh tua khan nangmahni awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei te chu a ti nung bawk ang a ti lawm chu. Mosia kha kan sawi tak ang khan a taksa ruang tawih mai tura kha Diabola a pe phal lo. A chhan chu a thisen a tlan a ta vek a ni. Chuvang chuan he kan taksa thi thei hi lawm Lalpan vanah a hruai leh dawn thi thei tawh lo turin min ti danglam dawn a ni. Philippi bung thum chang sawmpakua sawmhnih ah pawh hetiang kan han kai tawi a, kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam that eng a ti. He kan taksa hi lawm Lalpan a siam that leh dawn. He kan taksa hi khawvela a humhim tur awm chhun. Heng kan building in te, kan car te, kan ram zau tak tak te hi Lalpan a humhim dawn lo. A thisena a tlan kan taksa, kan rilru, kan thlarau, kan samzai chen hian a humhim tur awm chhun chu a ni a. Chu ngei chu nang leh keina kan lo enkawl that tur rawngbung 12 a lo sawi ang khan he kan taksa hian rawngbâwl tura min tia kha kha ngei kha a lo ni. Inchei dan chungchangah Timothea thawnkhat bung nih changkua chang sawmah Bible hian uluk takin inchei dan tha leh tha lo min zirtir a ti hian a tawp lo khar dawn ang aw. Chutiang bawkin hmeichhe ho pawh inthlah dah lo leh inbel lutuk lovin thuam inchawih tawkin inchei sela, sam phiarin emaw, Rangkat sakin emaw, tui kep lungin emaw, puan man tam tak tak tein emaw inchei lovin amah erawh chu hmeichhia Pathian ngaihsak inti te chu inphu tawkin thil tih thatin inchei sela ka duh a ni, a ti. Bible ziah hun lai khan tatu kan tih te hi lo awm ni se chuan heng sam phiara rangkat sak hmanga incheina te, tui kep lung hmanga incheina te, puan man tam tak tak hmang incheina te a khap a nih chuan tatu phei hi chu awm se chuan a va han ziak chiang dawn em. Heng samphiar te taksa tih danglamna em em pawh ni chuang lo mahse samphiar kan tih ang khanglai samphiar kha nakinah kan la zir zau ang maw incheina chungchang kan la sawi leh dawn a rangka chaka samphiar te kha an hrat em em mai a. An taksa an khawih danglam loh chung pawh khan Pathian khan incheina kha a duh uluk em em mai ni. Heng kan taksa reh thei tawh lo tur tatu chhut phei chu Bible ziah hun lai hian awm se chuan sual a ni a ti kal ang. Chuvang chuan heng tatu chhut hi Krista thisen hlu ngaihnep nan i vangin i hriat lohna avanga i lo ti tawh a nih chuan Pathian hnenah ngaihdam dil la, A thisen hlu ngaineptu i nih avangin a ngaidam ang che, amaherawh chu i ti nawn tawh tur a ni lo. Mipa in a tatu an chhu te chu a la zia awm a, hmeichhia leh zelin an la chhu leh zel hi tatu hi a chhutu reng reng va zir chiang ula, thlarau ah an awm ngai lovang an chhut lai hian engemaw ni mi an star avang emaw thil pakhat khat khawvel thil avang khan an chhu zel ang. Kan hriat reng tur chu hei foreign ah te pawh kal dawn ila ta tu chhu hi e an duh vak lo ania. Khawvel sorkar pawhin a duh lo a nih chuan Pathian sorkar phei chuan a thisen hlu a tlan he kan taksa ngai nep tu hi engtin nge a ngaih ang le? Chutah chuan zawhna pawimawh tak inzawhna tur kan nei ta a ni. Chuvang chuan tatu inchhut kan tih hi kan hriat lohna vang kan lo chhu tawh nih chuan Pathian hian a ngaihdam dil rawh. Amaherawh chu tun hnuah chuan chhu leh tawh suh. He tatu inchhut hi keini Kristian te tan chuan Krista thisen hlu ngaihnepna he kan taksa hi i ta a ni lo, Lalpa i ta a ni lo, ka ta a ni, ka duh dan dan ka hmang thei kan tihna ang tluk a ni. Chuvang chuan he kan taksa hi kan ta ni lo, neitu a nei tawh, chu chu a man a leitu Isua Krista ta a ni. A duhdanin i hmang ang u, Krista ta kan ni, keimahni duhdan kan nung thei lo tih hi kan sawi theih tawk ni se, a thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se. Amen.